Chibai ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu ringtu nun danglamna tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh dawn nia. Philippi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn bungthum chang 15 hi lo ngaithla leh hmasa ila. Chutichuan, puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan, chu pawh chu Pathianin a la hriattir ang che u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Ringtu zawng zawng tana thu pawimawh tak chu tumah hi tha ber, fel ber kan awm thei lo va. Han famkim ta pawh hi tumah sawi tur an awm lo. A fing ber leh a mawl ber pawh a awm theih chuang lo va. A ril ber leh a pawnlang ber pawh a awm theih tak tak chuang lo. Khawvelah hian vanduai ber pawh hi sawi hleih theih a ni chuang lo. A vannei ber pawh hi sawi hleih theih a ni chuang lo. Chuti nuaih chu khawvel hi a ni a. Mizoram Idol leh Icon a tel thin te hi an zaithiam em em a ram pumin kan tan rawn thin a. Mahse, intihsiakna tel ve lem lo zaithiam tak tak pawh hi an tam em em tho mai a nih chu. Chuvang chuan a ber hi thil hi awm tak tak thei lo a ni. Mahni inngai fel viau mah ila fel lo min ti tawk an lo awm ve tho va. Fel lo viauin mahni hi inhre mah ila min lo awt ve ngawih ngawih leh fel min lo ti tawk an awm ve zel tho mai. Misual deuha kan ngaihte pawh hi an chungthu han rel dawn ila tantu hian nei ve zel tho a nih chu. Chutiang ang chu kan khawvel hi a ni. Tu tehna mah a rintlak ber a awm chuang lo va. Chuvang chuan misual rual awmkhawm, Krista khawngaihna avang chauha nung kan nihna hi kan hriat chian a pawimawh a ni. Hetia ka han sawi chhan chu Mi fel famkim lo awmkhawm khawngaihna avang chauha Lalpa pawmte kan nih avang hian Lalpa nen kan inkarah hian engmah awm lo sela. Kan mawina leh kan famkimna Isua Krista nen kan inkarah hian engmah a awm i phal lovang u. Tin chu chauh a ni lo, thil dang zawng zawng nena kan inkarah erawh chuan Lalpa hi awm zel rawh se. Kan nun leh thil tihna ah Lalpa hi hnawk i ti lovang u, i ngaihsak zel zawk teh ang. Kan nupa inkarah hian sum chungchang chauh te, fate chungchang chauh te, huan leh lo chungchang chauh te, kan eizawnna chungchang chauh te, Kan vawkvulh leh kan ran chungchang chauh te hi a awm palh hlauh ange. Lalpa nena kan mimal nun inkarah hian engmah awm lo sela. Thil dang zawng zawng nena kan inkarah hian Lalpa hi awm tlat thung sela. Amah chauh chu thlarauah i pawh ang u. Chutih rualin kan eizawnna line-ah te, kan thiante nen kan inkarah te, kan rawngbawlpuite nen kan inkarah te, kan nupa inkarah te, kan fate nen kan inkarah te Isua hi awm sela. Lal Isua chungchang hi i sawi thin ang u. Kan hnenah thlarauin a awm reng a ni tih hre thar fo bawk ila. Chu chu zah ila, ṭih ila, a duh dan leh a phal chin zela thlarau hruaiin zui ila, engah nge ringtu nun hi midang lakah a danglam lo teh lulang ni ti rawh u. Chuvangin Paula hian Philippi khua a ringtute hnenah puitling apiang hnung lama thil awm kan sul hnu pawr tak tak te kha theihnghilh daihin hma lama thil awm te chu banin, Tiam chin lam panin i tlan zel ang u a tih hi kan tan a pawimawh em em a ni. Hma lam pana puitlinna kawng zawhin rilru danglam pu ila, ringtu nun danglamna entirna ni turin example atana mahni zawnah theuh inhlan tharin inpe tlat teh ang u. Chu chu tukina kan thupui chu a ni. Kan nun kawng hruaitu atan vawiina eng hna ah pawh Peng darh leh mah ila, ringtu nun danglamna tarlangtu ni zel turin Lal Isua aiawha ringtu nun tak tak poster kan nun hmang hian i pho chhuak ang. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian thupui pawimawh tak mai ringtu nun danglamna tih kan lo zir ho leh ta. Khawngaih takin he thuchah ngaithlatute zawng zawng hi nangmah ringtu chu hetiang hian an nung thin tih a ringtu nun danglamna tarlangtu ni turin kan zah in thlarauin min buatsaih la min hruai ang che. I khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.